Junior Department Zirlai Zongzong te Kanlalpa Iswa Mingin Chibay Kabuk Veka Cheu Voina Kan Zirlai Turhi Zirlai Sumthum Pakhatna Thessalonica Koshan Tieni Kan Zirlai Yan Bible Chang Chador Ronda A Tirko Te Thil Ti Bung Som Pasari Chang Khatachanga Chang Li Le Thessalonica Thon Khat Bung Li Chang Som Pathuma Changa Som Pariat Tiani Pahazokhi Kalau Chiaranga Thessalonica Thon Khat Bung Li Chang Som Pathuma Changa Som Pariat Lelpa Local Lena Nima Sila Unau Tu Midang Baisena Reng Nei Lauti Anga Inlungai Launan Muhil Ti Chanchin Inshad Lau Kandu Love Iswa Athia Athaule Ta Ti Kandrin Si Chuan Iswa Muhil To Te Chu Pathianin Amarwalin Aron Shwai Ve Bokang Hehi Lalpa Thu In Inhena Kan Soi Ani Lal Kaini Lalpa Local Thanga Nunga Lo La Omranga Te Hian Muhil To Te Chu Kan Le Khal Top Lobang Ti Hi Lalpa Ngai Chu Au Thom Nen Bantir Kau Chung Nung Ber O Nen Pathian To Toro Dri Nen Bana Changin Alo Chuk Don Sia Tin Krista Thi To Te Chu An Tho Masa Anga Chu Mi Nuwa Chuan Kaini Nunga Lo La Omranga Te Hi Bora Ka Lalpa Muak Turin An Ma Ni Rualin Chum Zinga Te Khian Lak Chobin Kan Omang Chuti Chuan Kum Khwain Lalpa Nena Kan Tuang Chu Wangin Heng Thu Hian In Thamuan Ton Ro U Tinia Voina Kan Zirlai Mingko Mo Tum Chu Ama Ring Tu Te Chu Thima Ila Alo Kal Le Huna Chandam Na Chang Turin Kan Tho Le Don Ani Ti Thu Hi Ni Azirtir Te Hun Laya Koshan Lo To Te Chanchin Kan Zir Tanwala Voina Chuanin Koshan Chanchin Kan Zir Nun Bertur Thessalonica Koshan Chanchin Kan Zir Le Don Ani Kan Zir Turpo Hi Kolian Taka Koshan Chanchin Ania Thessalonica Koshan Chanchin Thessalonica Kwa Hi Macedonia Ram Kapui Poi Mo Tak Pakhalania Tuna Chuan Thessalonica Ti Ani Thessalonica Kwa Hi Alexander Ro Puya Farno Mingchoi Sak Ania Khochak Lam Le Khothang Lama Inkalpo Na Munram Chak Takani Bok Thessalonica Kwa Mi Ti Hian Christian Ani Ma Chuan Milevan Betchin Thessalonica Koshan Ti Hi Zente Ring Tu Ani Deu Bera Juda Christian Po Anum Nual Bokani Poland Thessalonica Rongabol Thessalonica Kwa Poland Chanchin Cha Ashil Hi Jin Voi Ni Nania Chuta Chuan Sila Le Timothy Te Shwain Philippi Atangin Thessalonica Kwa Hi An Luta Thessalonica Kwa An Thlen Chuan Pola Chuan Chanchin Cha Chu Ashila Zabat Voi Thum Chu Juda Te Sulugo A Thu Asoi Nge Nge Ni Thessalonica Anum Lai Hian Philippi Mit Nena Changin Sum Lama Champuina Andonga Hi Hian Na Satakin Androng Bolna Pui Bokani Thessalonica Kwa Androng Bola Chu Ti Top Thut Ania Achan Chu Judatin Boina An Siam Savangani Chu Wangin Pola Te Chu Beroi Kholama Ankal Tadei Ani Thessalonica A Koshan Ading Thessalonica Kwa Koshan Lo Indin Chan Chodan Chu Poland Chanchin Cha Shila Ajin Voi Ni Na Khan Philippi Atangin Thessalonica Apan Nikha Thessalonica An Thlen Chuan Juda Te Inkhom Na Ina Thu Asoya An Thu Soi Changin Mi Engmu Zat Ring Tu An Lo Ni Phata Ani An Zinga Chuan Greek Mi Te Po Kha An Tel Nge Nge Ni Pola Ten Rong Bol Na Dodal Na An Tok Pola Te Rong Bol Na Khan Juda Ten Dodalin Boina An Siam Saka Biroi Kwa An Chua San Hnuwa Po Thessalonica Kwa Boina Siam Tu Te Khan Biroi Kwa Po Chuan An Laron Zui Ta Fawani Pola Ti Boi Tu Te Chuan Puna Te Shang Shangin An Pua Chung An Puna Te Chu Dot Asoi Mishing Ti Lom An Tum An Duam Na Khu Turin Mi Apak Der Mi Te Men Hua Choi Moina An Song Ti Te Hiania Ahmel Ma Te Chuan Pola Chu Bibum Mang Zirtir Tu Der Le Mani Masiala An Pu Ani Bera Mi Te Doda Na Kara Pola Te Chuan Rim Takin Rong An Bola Chutatang Chuan Koshan Dinin Alo Om Tani Chanem Ngai Takle Te Mataka Kanti Sham Sham Na Hian Lotlin Na Min Thlen Chin Ani Ti Shereng Tur Ani Thessalonica Koshan Ho Nena Poland Lekha Thon Chan Chu Thessalonica Koshan Chunga Hian Rina Konga Harsana Lian Takan Toka Chunte Chu Mithi Thole Thua Te Iswa Local Le Na Thua Te Ani
Isua Krista lo kale ma lo thi to te om dan tur shat an du ber ni na lang chung mi te chu Polan thamwanin ring tu te chu mang ang mai tur kan ni lo Krista thia ni a thole ang khan an thole ngei don ani ti in thamwan ani mi then khaten Isua chu local to le to ani ti abangin an buaya Polan Isua chu alo local lova eng huna po local thei ani abangin in ring ringa ngei ventur na fuizo kani kha Voina kan zirlai atang hian kan thil ti kong engkema kan na thona kong ate emo kan rong bolna le kan zirna ate har sana tam tak tok thin maila thanem ngai tak le te mataka kan ti sham sham na hian hlotin na min thlen thin ani ti sha reng tur ani thubon hi Thessalonica thon khat bunga chang khate tanga chang ni ania amaro chu u nau te u ahun le ni kong thu te reng zia sak che u in ngai love lelpani chu zana ruk ru angin alo thleng don ti nangma ni nge in chiang takin in hresia ti nia kan zirlai in zona aronda zona he parukoma pakhatna Thessalonica khwa hi tu ming choya phuange ni kha chhana chuan Alexander ro puya far no ming choi asak ani panhina Thessalonica khwa Polan chanchin tha a hrilh hle jin voi engcha na nge ti chuan chhana chuan a jin voi ni na ni Thessalonica khwa khan khoi hmuna nge Polan thu a soi kha ti chuan Juda te sunago sa thu a soi ani Pola ti boy tu ten Pola an puna chi sang sang kha han soi te tia chhana chuanin dot a soi mishing ti lom an tum aduam na khu turin mi afak der mi te min hua choi moina chong ti te hi ani pangana Thessalonica ko shanten har sana chin hian to te kha han soi te tia chhana chuanin mithi thole na thuwa te Isua local le na thuwa ani Polan entin nge ko shan ho te kha a thlamwan chhana chuan Krista thina ni a thole ang khan kan thole ngei don ani ti in a thlamwan ani kan zirlai te longai thatu ten hlokna inlo chan theina del pan kan za tan malmin som sak ro se amen